Kan nei a ngai a, e kan mnf unau te milo bai bai zak zak mai e, a thlang lawkah khan an lo pawl mawi em a nih khu, engpawh ni sela a lo ngaithla ve tho rawh se an tan vek tho a nia, e zpm hian party bil kan thliar ngai lo va, mipui zawng zawng tan kan au thin a, chuvang chuan e kan mnf unau te Congress te bjp leh midang in awm a nih pawhin in tana chanchin tha tho kha a ni kan rawn ken ve ni. Pu Chairman ka lawm e. Thil ei tur an zim a, ei hman lo chiah chiah in ka ding a, ka sawi tawi deuh chuan ka ril a ṭam deuh tihna ah min lo ngaihsak ula, hmarah chu kan ti ṭhang ve tawh ril ṭam in ram leh hnam tan kan pen chhuak ṭhang ve tawh e ka ka rawn tel tirh a, ka len teh reng reng kha ka pan ta telh telh mai in ka hria a, Tlem a chawm deuh chu ka ngaiin ka hria. Le tukinah helai hmunah veng nuam takah ward number threeah ei kalna hun kan nei hlauh mai a, Pathianin hun remchang min siam sak a, tin kan hotute duhsakna changin inhma ka lo ding leh thei a, inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Kan rilruah thil tam tak, ka thinlungah thil tam tak a awm a, inthlan dawn apiangin heng anga thahnem ngai taka au an ngai thin te, an hnathawh atangin teh mai ila an hnathawh te hi campaign na tha tak a ni mai tur ni thinah hian keini lam te leh party dang te pawh ni tho vanga theih tawp chhuah a ngai thin hi a that viau rualin a that lohna tam tak te pawh awmin ka hria a, chhan chu midang te han sawi hnawm emaw mawi lo zawng leh thil tih tha lo sawi lan ngai thin te hi kei chu a pawi ka ti a. Mahrawh chu kan sawi chhuah zawng zawng a hi chu ti mai teh ang kan han sawi tur a hi chu a tulna avang a ni tih kha min lo hriatthiam sak ula tha awm e. Nizan lamah Pukpuia leh Zotlang lamah hun kan hmang a, amah chu hei hi Lunglei helama ka awm chhunga vawi thumna ang a ni mai a, sawi duh hi a darh ve khawp mai a, a changin party lam thil te kan sawi chak a, a changin IMC kan thawhna kan awm ve na hmun te kan sawi a, tin a changin LMC hma lam hun lo awm tur te leh a tak tak ni thei ram te leh tak ni lem lo mark chu aw awm si, it awm si, campaign nana an hman tam tak te pawh hi han sawi a, han paih thlak te hi chak awm a, mahse A zawng zawng hi kan sawi chuan LMC hi inthlang leh lo mai ang kan ti duh hian ang tih hi a lo awm a, chuvang chuan a zawng zawng lo deuh a pawimawh chin te kan kan tarlang turah ngai ila tin ka sawi tak tak hmain lawmthu sawi duhna ka nei a, hei lei tlangpui kan lo thlen atangin party sawi lovin kan rawn lut bawrh bawrh a, in in kan rawn rap a, a sur a sa hnuaiah kan rawn lut a, zing pawh kan sawi lo va, zan in mut leh mut loh pawh kan sawi lem lo va, kan rawn leng lut bawrh bawrh mai a, chutah chuan Lunglei Municipal Council chhunga chengte chhungkua ten that takin min lo dawng sawng a, ei leh in tur thingpui leh a tui tin reng a hmeh nen min lo chhawp a. Welcome na lawmna tha tak mai kan dawng thin a, chuvang chuan mimal tak leh a party ang pawhin inzamang chungah lawmthu kan sawi duh a, min duhsakna, min lo ngaihhlut derna te heng zawng zawng min lo ngaihsak derna te kan dawn avang hian kan lawm tak zet zet a. Mahrawh chu hei hi tawmna tur ni lova kan pangchang telh telh ang tih chu ka hlau deuh va, kan rawn la lut dawn a ni. Tuna thu kan sawi zawh helai program kan hman zawh pawh hian kan unit hruaitu thenkhat te, kan hotute, An rawn la lut anga, a house to house an rawn ti anga, khawngaih vote an rawn la dil dawn a, chutah pawh chuan that taka min lo chhawn a, min lo thlawp a, min thawhpui zel turin kan sawm cheu a, kan ngen nghal bawk cheu a ni. Le tukinah hian ka rilrua a lo lang lian ber chu Mahatma Gandhi ina thil sual pasarih a tih, seven sins a tih kha a ni a, mahse a zawng zawng hi kan sawi hman dawn lo va, tin inthlan nena inkungkaih lo lutuk te awm ve vangin E ka sawi vek hman dawn lovin ka hria a, e chung zingah chuan Seven Sins a a sawi, thil sual pasarih a sawi a pasarihna a awm a, chu chu kan hre vekin ka ring a. Politics without principle tih hi thil sual zingah a lo chhiar a, a lo dah mai ni. Principle awmzia kan hre vek a, vawiinah hian kan sawifiah hman awm lo ve, tin kan sawifiah thei kher awm lo ve. Chu politics ah chuan vawiinah hian kan awm ta a, chumi avanga lo kal khawm a then phei chu tuk thuan in la ei bik lovin ka ring a, rilṭama lo kal khawm te kan ni a. Hetah hian principle nghet hi Mizo te a Mizo angin a nih chu party bil pawh ni lo, Mizo ang hian kan nei lo ka ti dawn nge ni a, ih kan ti lang lo khawp mai a. Chu principle tha kan neih loh avang chuan. Sorkar tha te, roreltu tha te, ram rawngbawltu tha leh mipui rawngbawltu tha hi kan nei thei lo niin ka hria a. Chumi chu kan lo en an principle kan lo tehna hun tur chu tun ang hun kan inthlan hma vote kan thlak hma hi a ni ta a ni. Chutah chuan tunah hian inthlan kan hmachhawn dawn a, kar leh Nilaini March ni 24 ah Lunglei Municipal Council Mizoram history atana a vawikhatna a pakhatna E a hmasa ber tur kan siam dawn a ni. Chutah chuan candidate hrang hrang party ten kan rawn theh chhuak a, kan tehna, kan bukna hrang hranga a tha ber leh a tling ber kan rawn vawrh chhuak ve hlawm a ni. Mi tha tak tak kohhran leh khawtlanga inhmang, inchhungkhur enkawl kawngah te, nula tlangvalna vawn kawngah te pawh aniang, chung anga mi tha chu kan rawn theh chhuak theuh mai a. Chutah chuan a khaina leh a bukna kan lo hman dik loh chuan heng a tha tak tak zingah hian ram hmangaihtu ni lem lo, mahni inhamlen duhna emaw, mahni bil inngaihtuahna emaw he ram leh hnamina an thinlung an thlen phak loh hi thlan ve thei a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian kan thawm lo hre pha te a hmuna min hmanpuitute hian, Khai tehfungah buklungah lo hmang ula ka duh chu US President lar tak thin Barack Obama ina a sawi kha a ni a, vawiinah hian kim lo takin kan sawi chhawng ang a. Ram leh hnam rawngbâwl tur hian mithiam tak tak kan thlang thin a, kan theh chhuak thin a, nihna sang nei te kan theh chhuak a, chumi khamiah chuan chutiang chu a ni a. Ka tawng mawi lo ni lo sela, hei keini pawn kan nei tho a, doctor kan nei tho a, doctor an ni a, professor an ni a, engineer an ni a tih te nihna sang tak tak hi degree an nei thin a ni. Tah khan kan teh thin a, ram tak pawh an ni tho a ni. Chu maw keini sap ram kan tih kan awh ngawih ngawih te pawn chu degree ah chuan an lo teh ve tho thin a ni. Mahse mihring hian kawl hi kan lo ngah khawp a, a phenah hian teh tel tur hi a lo tam khawp mai a. Chuvang chuan vawiin ah pawh hian vote thlak thei, vote nei te hian chumi phen, chumi degree aia pawimawh degree a awm a ni tih hi hria ula ka duh a. Chutah chuan ram leh hnam hmangaihna degree engzat nge a neih? He veng hmangaihna degree hi a nei em? He ward tan hian thawh theihna tur inpek theihna degree a nei em? Maw, a nihna chu a lo sang lo mai thei. A mihring mihrinna pawh a neih sumah te leh a in leh lohah te pawh candidate dang tha zawk, candidate aia enge mi dang aia hniam zawk te pawh an lo awm mai thei. Mahse khang neih sum kan tih, a sap chunga possession an tih maw, an thil rawn ken tel ai chuan anmahni ah khan kan lo teh a. Chung degree hrang hrang te chu kan lo teh a, kan lo en kha a pawimawh a ni. Chumi nih loh chuan tuman he laia zirna kawnga an nihna hmang hian ram rawh hi a bawl tak tak thei lo a ni. Helaia kan thinlung chhungah kan duhna tak tak, kan tumna tak tak hmang hian a ni ram rawng hi kan bawl leh dawn tho a ni. Mipui rawng bawl tur phei chuan thinlung hi a pawimawh em em a. Khei tunah chuan kan u a nia, kan pu a nia, kan thawhpui ram tana kan thawhpui, kan lungrualpui Vanlalsailova kan tih mai. Kei phei chuan hman atanga ka u ni tawh a nia, chuvang chuan U Sailo a tih hian ka sawi mai thin a, a nihna a hla a rawn siam ang khan Pathian pawh hian thinlung a thlir thin a, thinlung a thlir zawk thin a tih ang khan vawiinah hian kan candidate te hi zpm candidate an nih avangin an tha ber e emaw an tling ber e kan rawn ti reng reng lo va, amaherawh chu tehna tur tikah min lo tehsak ula an thinlungah an inpek ngamna ah An in hal ral ngam na maw? Zpm te chu kan in hria, vawiinah pawh hian sawi mawi lo a ni em ka hre lo a, mahni in seng sawin a ni kan rawn kal ni. Party in sum leh pai min pe lo, keimahni in kan rawn chawi a, kan ei man te, kan petrol man te, then phei chu kan rawn inkawn ve a, inkawn kha chu in hrethiam tlangin tlangin ka ring a, chutiang chuan ram leh hnam tan hian kan rawn inpe ve a ni, kan theih tawk kan rawn chhuah a ni, tam lo mahsela. Chutiang ang party sum leh paia va vur tur nei miah lo maw an din pawh hian an campaign na pawh hian kan pui em aw ka ti ka hre chiang chiah lo a ka sawi chiang ngam lo va chutiang khawpa party rawn belh pawhin a awmze nei lem lo aniang chu hlawkna tur an nei lo opposition kan ni a. IMC ah opposition kan ni a, state ah opposition kan ni. Mahse chuti chung chung chuan ram leh hnam hmangaihna avangin zpm candidate vawiina helai biala candidate te leh ward 11 chhunga candidate zawng zawng te hian mahni inseng sawin chan huamin ram leh hnam tan an rawn inpe a, chulai degree chu lo en sak ula, lo teh sak ula kan duh hle a, vawiinah pawh hian kan han sawi uar deuh a ni. Tichuan. Hun hi ka neih dan, ka neih rei zat hi ka hre chiah lo, kan chairman te hian engtia reng e aw a duh tawk a nih chu rilṭam deuh hunah kan tawp mai dawn nia aw. Engpawh ni sela i heti hian ka sawi duh a. LMC kan inthlang dawn a, LMC mai mai a nia engvangin nge General Election pawh ni lo a, than tih te rilru ah lo awm thei a, ram pum nghawng thei pawh ni lo, helai khua chauh hi a nia tih ang hian he inthlan hi kan ngai nep in kan sawi nep ang tih hi ka hlau khawp mai a. Sap ho in thufing an nei a, bul tan that chu chan ve zo ang a ni an ti a, chu chu tunah pawh hian kan hmang theiin ka hria a, sorkar tha, sorkar thar, Kalphung thar mipui sorkar din kan duh a, chu chu kuminah kum tawpah hian kan inthlang dawn. Mahse thawk leh khatah hian thil inthlak thleng hi a har khawp mai a, chuvang chuan he LMC inthlan turah hian a bul kan lo tan that a, a chanve zo tluka sorkar thar kan pian tir theihna tur chuan he inthlan Municipal Council inthlan tur hi a pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuan Lunglei mipuite, Leitlangpui mipuite mahni enge zirna lamah pawh sang tak tak eizawnna kawngah pawh kan phak loh, khawpui Aizawl mite pawhin a kan phak loh, mi tha, mi fing leh thiam awmkhawm te hian LMC inthlan hi lo ngai pawimawh ula, tunah hian bul kan tan that chuan nakin zelah a chanve kan zo vang a, tichuan a pumhlumin kan duh ang leh kan beisei ang sorkar kalphung thar mipui sorkar kan din thei dawn a ni. Chuvang chuan tunah hian inthlan hi i ngai pawimawh ila, vote thlak te pawh i uar ang u. LMC nia mla chuan ka thlak anga LMC chu ka thlak lo vang tih te pawh hi kan rawn tawng chho ve nasa a, amaherawhchu chu khatiang tur kha a ni lo va ni. Vote kan thlak that hi khua leh tui tha nihna kan chanvo a nih bakah khua leh tui tha kan nih theihna a ni a. Tin, sorkar thar nakin lawka sorkar tha Mizoramah kan beisei, kan nghahfak sorkar kan din theihna tur atana a kawng hmasa, a kawng pawimawh a nei a, chuvang chuan kan ngaih pawimawh a tha. Tin, thingkung nen kan teh khin anga tunah hian thing kan phun dawn a ni a, thingkung a rah tlan tur kan ni. Chutah chuan a kunga hi kan phun that loh chuan a rah hi a tha dawn lo tih hi chiang khawp mai a. Chung thingkung chu zpm thingkung a awm anga, Party dang te pawh an awm ang. Thingkung kha kan phun dawn a ni. A rah ah hian Bible pawhin a sawi thin a, an rah ah teh rawh u tia. Kan phak ang tawk hian kan ngaihven ve thin a. Tah chuan thil pek te pawh hi kan pe ve a ni, kan sum ina a tlin ang tawk kan ward fund atangin maw ward fund kha chu nakinah a la lar dawn chauh a, chu chu councillor malina thuneihna a hman theih ang kha a ni ta a ni. Chung kan thuneihna liau liauina a hman theih te pawh hi kan va pe a. Opposition a awm mah ila sorkar school te leh chung sorkar building, sorkar hnuaia awm te pawh kha kan va pe tel vek a ni. Hleih nei kha a thiang lo va ni. Tah chuan kan va pe a, lawm a hneh hian kan ti teh ang, lawm thusawina awm lo hian engvangin nge an lo pek, engvangin nge an ni hi an rawn inlan ve, engati nge a pekna tur inpek tih ang chi kha a chung lam atang hian a kungpui atangin an dawng fo mai a. Chuvang chuan kan thiante, kan thawhpuite dinhmun pawh hi kan ti der thawng lutuk dawnin kan hria a, a thenah phei chuan kan publicity te pawh kan ip thin a nih chu. Thawhhona tha neih kha kan duh bawk si a, mahse a kungpui lamin a chung lamin a engati nge an tih fo te, an rawn zawhna an rawn zawh fo leh an rawn question fo kha kan duh bik bawk si lo va, chutiang thil thleng chu tam tak sawi tur a awm a, umm ka sawi nichina ka sawi ang deuh khan han sawi tak tak ila chuanin ih a tha lo lam a tam bawk si a, midang te hek ah midang te rel kan ni dawn a, chu chu eh a zawng zawng ka sawi lo vang a, amaherawhchu chu vawiinah hian kan thawm hre pha te ah hian kan party ni lem lo ih flag eng ah ina a huam lem lo flag pawl te leh a aia mawi a aia tial zar te pawhin awm ang tih ka hria, kan thawm in ngaithla ang tih ka hria, tah chuan candidate tha tak tak in nei a mahse. A phenah tute nge awm tu a eng kung atanga rawn rah nge an nih tih hi in teh loh chuan danglamna in beisei ang te, hmasawnna in beisei ang te hi in hmu dawn bik lo va ni. He lampang word word dangah chuan ti hian an lo ti a, campaign na thu leh hla tling ni tak tak si lo, thu tak hla tak ni si lo ang chi te kha an lo vawrh darh a hma lai a, kan politics style ang te khan an lo ti leh a, chungte pawh chu kan han inhrilhfiah a, chung zinga. Pakhat kan sawi duh chu hei eng nge ni veng bil ang te an lo chawi a, khaw bil ang te maw kan thenawm a nia tih ang chi te kan kan hman atanga inti tha tawh kan nia tih ang chi te khan an lo kal nasa a, chutah chuan veng bil kha an chawi lian em em mai a ni. Mahse nizanah ka sawi tawh a. Veng bil tih ringawt helaia sorkarna siam zinga ih kan kan candidate te an thut chuan si loh chuan veng bil hi awmzia awm tak tak lo a, veng bil hian a ro tlawk tlawk ve thei a ni. Chuvang chuanin ih khang ang politics a intehna dik lo, sorkar tha siam tura intehna dik lo, candidate tha thlan dawna intehna tur ni loa kan lo inteh fo te hi a pawi ka ti a. Chung ang chu college veng te rawh kan awmna aw, college veng mipuite, ward three mipuite hi chuan khangah khan lo teh ve lo ula ka duh a ni. Sorkar tha kalphung thar zuar ngam kan ni a, chu chu kan inzawrh ang leh kan sawi ang hi kan ni ngeng a ni tih pawh hi min en chhin ula, chumi ngam chuan vawiinah hian kan rawn pen chhuak a ni a, chung zinga mi chu Pu Lalzuithanga kan candidate hi a ni a, lo en chhin ula, lo fiah rawh u, a belh chian tlak anga, a belh belh chian a dawl anga, tin a phenah keini ho hei Pu TBC-a te an awm a, E, a sawi dan phei chuan zan thum zan li hi a tlaivar tawh a ni maw? Helaiah hian Lunglei Municipal Council ah hian rorelna tha, rorelna dik keng kawhtute an thut theihna tur leh an sawrkar theihna tur hian zan a mu lova, chutiang bawkin midang pawh an ni. E, an thawk rim an thawk ha em em a, mahse a tawpah chuan e, a tak ram min thlenpui tur chu nangmahni bawkin ni a, ward mipui, veng mipui bawkin ni a, Chuvang chuan he Municipal Council lo awm turah hian nichina kan sawi tak tehna tur degree hrang hrang te, thuthlukna tur siam dawna ngaihtuahna, rilru leh ngaihtuahna kan senna tur hrang hrangah te khan khawngaih takin lo seng hmasa ula tiin ngenna sawmna kan siam leh ni sela. Tin, Municipal kalphung pawh hi vawiinah hian sawi tur tam tak kan nei ve ta a, Pathian leh kan ward mipuite khawngaihna zarah Corporator niin hei kum hnih leh chanve dawn hun kan hmang ve a, amaherawhchu chung a zawng zawng kan sawi seng lova, ka sawi duh ber zawka chu sawrkarna siamtute an that tawk loh chuan mipuite a thlangtute bawk hi a vui tur leh a tuar tur leh a inchhir tura te kan ni leh dawn a ni. Keini chu Aizawl atangin kan lo kal a, Khawhrang atangin kan lo kal a. Helaiah hian sawrkar tha nei lo mah ula, chan tur leh hloh tur kan nei lo va, sawrkar tha nei ula, hlawkna tur pawh kan nei chuang lo. Kan let leng a, kan hna ngaiah kan tih ngai bawk kan va ti leh dawn. Amaherawh chu zan pawh mu lovin a sur a sa sawi lova, heti kan rawn au ve tang tang a, zingah zanah kan rawn tih ve tang tang na chhan chu nangmahni lei tlangpui mipuite vang a ni a, in tan a ni a. Sorkarna tha siamtute an awm loh chuan Municipal Council hi NREC te leh thil dang hrang hrang Central atanga in dawn thin te in dawng tawh dawn bawk si lova, a inthlau dawn lutuk, in inchhir dawn a ni kan ti tawp teh ang. Kan ward ah te pawh chutiang chuan awm ve a ni, tawngkam an nei thin. Hemi hnuai kan lo awm kher kher hi kan van inchhir tak em tih hi a awm ve a nia. Amaherawhchu chung inchhirna tur hun a thlen hma leh inchhira kan awm hma hian Lunglei Municipal Council a rorel tur leh mipui rawngbâwl tura kan thlan chhuah te hi mi tha, mipui hmangaihtu tak tak, ram leh hnam hmangaihtu tak tak a zawng zawnga Central leh State atanga fund lo kal, pawisa lo kal pawh mipuiina in chan tur ang, in ward ina a chan tur ang pe chhuak thei tur cheu sawrkarna siamtu eng nge ni khami in thlan tlin kha chuan nangmahni tan hian hmasawnna nasa tak a ni dawn a ni. He Tripura khu kan sawi lawk anga tah khuanin Municipal Corporation pakhat leh Municipal Council hi ka hriat sual loh chuan 14 lai an nei a ni. Kan intiat veng vawng hleng a, a ram pum ang chuan amaherawhchu chu Council ah chuan kan inthlauh zia chu anni ah chuan engvangin nge VC nih tlat aia Council hnuai a awm a LC nih te kha an thlan kan tih chuan Mipuiina an chan tur hi an la heu ve ngai lo va, chu chuan hmasawnna tak tak hi a rawn thlen a ni. Tichuan, khami kha an zawng chhang a ti mai tih ang Council kha a lo piang a lo piang zel a. Tichuan, Corporation in ti hian a hnuaiah an awm a, Council kha tha takin an ram leh hnam hmasawn nan an thawk a. Hei mla tha, CM tha an nei a kan tih te pawh hi that chu an tha ngei a, mahse a hnuaia mi maw an Council, an Gram Panchayat leh an Corporation a that avang khan Khami thawhho zar, thawhhona zar kha an mla te leh a state pumpui khuan an dawng ve a ni, an hlawkpui ve a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Council a rawngbawltu tha kha kan nei a ngai a, eh eng nge ni, mipui, mipui chanvo pe let theitu tur maw, mahni pual bila lo la tu ni lo, mipui chanvo pe let theitu tur, inhnehna chang tur, ah inhnehna in chan tur lo pe let theitu tur cheu kha in nei a ngai a ni. E kan mnf unau te milo bai bai zak zak mai e a thlang lawkah khan an lo pawl mawi em a nih khu eng pawh ni sela nakinah an la tlawh ve tho turah ngai ila a lo ngaithla ve tho rawh se an tan vek tho. tho a nia. Zpm hian party bil kan thliar ngai lo va, mipui zawng zawng tan kan au thin a. Chuvang chuan kan mnf unaute, Congress te, bjp leh midang in awm a nih pawhin in tana chanchin tha tho kha ni kan rawn ken ve ni. Le, tichuan sorkarna siamtu tha kan thlan chhuah loh chuan kan ti leh tiang ka sawi uar duh a chhan chu a taka tawngtu kan ni a. A hrehawm zia te maw rilru nat thlak zia te hi vawiinah hian kan sawi kan sawi thei a ni. Ka thiante hi damlohna avangin an rawn kal thei lo hlauh mai a, anni hian an sawi phei se chuan kei ai hian an sawi thiam a an hre chiang leh zual zawk a ni. Chuvang chuan awle hei tuna sorkarna siam thei tur Lunglei Municipal Council a A rorel fung chelhtu tur, a fawng vuantu tur kan pek tur a ti hi kan thlan fimkhur loh chuan keimahnin kan tuar dawn a, hrehawm kan ti dawn, kan chan dawn a, kan inchhir dawn a ni. Chumi chu nichina kan sawi ang khan chumi hun a thlen hma chuan mipuiina mipui sawrkar dintiamtu cheu, kalphung thar sawrkar dintiamtu cheu leh keimahni pawh rawn inzuar ngam ngat maw, keimahni min en ro tia rawn inhma a rawn inpho ngam te Rawn min x-ray rawh u, i en thlak pawh kan duh tawk lo, x-ray a bih chian kan duh a ni. Chung chung ang inhuam zpm party candidate te hi he ward ah leh ward hrang hrang ah Lunglei Municipal Council ward pakhatna atanga sawm pakhatna ah hian lo thlang ula, chutah chuan inchhirna a awm lovang, chutah chuan inngaihtuah nawnna a awm lovang a, inzawng chhang hialin ka ring a, chu chuan nakinah mla inthlan thlengin inthlanpui thlengin eng nge ni kawng kha thui takin nichina kan sawi ang kha a en dawn a. A hril dawn a ni. Chuan kan candidate te phenah hian keini pawh tawngtaina nen kan ding reng a, thil dik kan duh a, dik tak, rinawm tak, langtlang leh Pathian thuin a min hrilh angin a thangmawi apiang te, a zahawm apiang te hi kan thlang dawn a ni, kan thlang reng dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Ward Three mipui te hian inkhawngaih vote min pe ula, in inchhir lo vang a, hmasawnna in duh ang te, in lo dream thin ang te, Municipal Council chhunga a tih theih ang zawng zawng hi chu theih tawpin tih hlawhtlin ngei kan tum ang tiin kan candidate lo vote turin kan sawm cheu a, aiawhin thu ka sawi pawh ni sela, Pu Lalzuithanga chhinchhiahna hi. Rawng eng a ni a, a mawi em em a, chumi karah chuan tlang kara ni chhuak hi kan symbol, kan chhinchhiahna a ni. Tlang karah hian ni chhuah tir kan duh a, a rawn lang det det tawhin kan hria a, a chhuah tir thei tak tak tu, vansanga chhuah tir thei tak tak tu chu ward mipui vote nei te in ni a, chuvang chuan ni a lo chhuah chuan keini pawh kan hlim thin a ni tiru, khua duai deuh chuan kan ngui thin a, kan thil tih tum tam tak kan thulh thin a ni. Chutiang ngai lo tur chuan he tlangkara ni hi khawngaih takin sang thei ang bera chhuah tir turin zpm ah hian inkhawngaih vote lo thlak turin ka ngen cheu a. Tin, party dangte pawh in candidate ten dik tak leh rinawm takin thianghlim taka campaign an kalpui zel theihna turin duhsakna kan hlan bawk cheu a ni e. Enzavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se ka lawm e.